kan omek kan itu na hian ini ya borai pamile hela ya hei hi cái cái sata be kami hai an lo na chu hian mel hi ane ni la hi avat che em ve a thian exact ni in lak tho he hi a noi min ka ti pol to ngay nang vek red in ang theu wa chuan in a quality in ang tu ra nia hei ai nan lo ra chu hian a chiangไปกันห่วงเฮียนเตียงที่นี่อ่ะให้อันเหล่านั้นซื้อได้ที่ไว้เรทแข่งอังเวกกันนี่ใส่ตองคันเรทอินอังอาชวนเรทอินอังเท่าทวัดชวนนี่คุณภาพอินอังเวกตัวเนี่ยอมตักกันนี่ช่วงนี้หลายแรงชวนตีกันห่วงที่นี่โอ้เลยมาสายอินที่ตัวเรื่องตัวจงแต่อินจะว่าอินจะไปกับบุกจิวันนี้นี่สมนิเลประคัตตะกัวสังนิเลสมนิปลีอันนี้วิดีโอคลิปกันห่วงคันBuhfai Issue lian sa le maya social media ka video clip ka adat na sa azoram hun sang fan chuak nga la heng te wang hian sarkar lai dem na sa tak aron ri chuak ngal chuwa party in che thena po na sa hle eng po chini se bengvarandius.com hian voinia thu chu aron nei ta chu kan ngai kha ho do na ni Supply Inspector pahnih social media Buhfai thalo sem nia dar an chhui chiang Supply Director nena report an theh lut Social media dar chhui chiang tun hnaya social media Buhfai thalo sem chungchang dar chu mon na veng kudama Supply Inspector pahnih an chui chiang an chui na report Supply Director nena an theh lut to Inspector ti report theh lu deni som pakwa tlakwa sang ni le som ni palia Buhfai thalo nia ngai sem chungchang social media aron lar chiam maya hemi chungchang ai hian thei to pa malak le chui chen na nei nga le nia he tiang hi thil thlen dan chu ani ye he video ron lar ta chiam hi Republic Tree retailer kudam ninga ye hriat ani retailer hi thu zo fi nga la nia Buhfai hi an bun non la hian video lo cover tu nom nge ya engwanga cover ngen nia tunge thala tu ti kan so in mumal takin min chang thelo ti nia he hi makhop maya khala tu kha an chiang ve vo viau sia video khalo en ma ulama saber kron da kha khala tu ngei khana komena hei hi avomak big ve a chuti khati aron ti ya chu an han zo ta tunge nin han zo khan mumal takin he retailer hian lo chang thei lo tat maya hei chu mak tak chu ni e engwanga han chang thei lo nge niang ti lai kha zo na ha la ni achian mel te lul nen kana chang thelo tat mai ania ke chun mak kati ve khop mai party dang chu ni hrim ang zpm party chu ni karing lowa mnf nge ani ang congress ni ang ti chu ka chiang lowa a khoi ma jok chu ni don chiang chu wang chuan he tiang hian an han zot thelowa karin dan chuan sarkar lai ti mol pho tumna awanga plan engemo nei anon pho chua te ani thei mai ngem chu ani ka ti chia chuang lo na ani thei mai ngem ka ti ri chu ti ang deuh chu a ang riaw ti lai kha kan sai ve kan comment chun zom lok chia chun zomang Buhfai bek dang thalo nia ngai am lo thu le hemi bek chi hi adang ne na ang in ang lo ni na sei bok go down lo in Buhfai thalo aumani chuan engwanga Buhfai hi ron thleng le lowa sem tamai nge ni thu po kan zota retailer sem tla lo khopa chia ani lo thu le adang ti angaya tlema danglam ve deuh mai ani wanga go down na ron thleng le lowa sem tlang ngal tamai ani thu po asoi bokani retailer te hian Buhfai thalo dong pal an omani chuan engtik lai po go down na thleng le theini thu hi voitam tak kan cha thin bok he report hi ilo hriat tan le atulanga mai lo lak theinan kanon thelu tan ye an tiani ole khati jong kha nia karil ro thil om pakhat kan sei ve le lok nge Mizoram sarkar hian retailer te hena hian heng Buhfai kan sem chu teng te hi tung kuata chunga hi chuanin thleng le theini to lowa alo chhedeu ni pon thleng theini to love lo ti ta ang sila Buhfai chena na ka chu retailer tan po sem lo za thla ka anuam lawang amaro chu tiang ang ani lo ani ti a hria ta hei Supply Inspector pahnih teina report an pek lu dana hi chuanin engtik lai mai po thleng thei turin go down na kan lo in ring ani
in voi khat mai pon lo voi tam tak kan cha ni an tia chu director ne na report an pek lu dan he nia chu tiang chu ania chu wang chuanin party le party kan in beidu ni pon hetiang ang next year an sar lang le mai tur ang chi ang hi chonin ti lo ram ni sela ni thudik nia kan hriat timol pho na tur ngoi sarkar a hi chuanin timol pho mai tur ania achan chu sarkar po ain en fe la tur ani chu tiang ni mang si lo wa tiang nga in mi puite ma mo bu fiber care mang le nga la tiang kan thin hi chu fu lo ka tia retailer te poi film kur a thain ka sia sarkar tho pui hi kan ti mai tur ani kan hei MNF retailer po antamin karinga he anni teng te po in sarkar lai hi tho pui mai tur kan nia achan chu mi pui rong bol tu vek kan nia kan pui mo dai nang vek chu mi ni wang chuanin film khur a thle in ka sia chu kan sei vele lok an ye tuna hian helai zuang tui kudama inspector hian Buhfai thalawan sem chuak ngeyem nge a tha te wan sem chuak ti min han soi sak lok se kan du ni sarkar thar atang hianin Buhfai eitak lo ko achia hi kan sem ngai lo wa anga mo kan bu lo kara dek ni khat achia lo mani point retailer te ne na ngam kan le ula kan lo ki kan lo theng sak le vel lo te tin tu kan cha thap ve la